Richard chuan in chung lama thawm a hria a Richard hi anupui le afapa naw sentenen chi a khosa an ni awangin thawm danglam a hria chu mak ati hle maya a thawm hriat chu engchi nge ani fiatumin in chung lam apan thuaya a beisei lo thil a muta anupui chu alo invite mola trongkam bol ho tak tak manga araka wangin a ko chunga ramhuai aluti a hretheya rang takin tranpui tu tur zongin a chuak ngal ani ole video hi like kin min lo share sakla channel ila subscribe lo chuan khongain lo subscribe vela social media link hi description lama kada boke kum sangkha zakwa somkwa pali ania Frank chuan camera ma ani zat soin Richard anupui Tracy ko chunga ramhuai no chua antuma Father Mark po abuai ve hle an chetla vel chu Frank hian alo record vek donani Tracy chuan Father Mark chu chilchakin chu zalen ngal turin a hrila Father Mark ero chuan cameraman Frank chu bia in mai nei hau lo turin a cha veya Tracy ko chunga ramhuai no chu antum voi khatna ani to lova Tracy ko chunga hian diabola lutin a chak vio mai Tracy ramhuai pai a chak ema wangin an phuar bet topa atal chuak ani vai chuan poirap thak tak a khoi nge yang le Father Mark chuan Bible chang mangin ramhuai chu an beya trong traina nen tang kopin theih top a chu ave ramhuai pai Tracy ero arak la hol hle Father chuan ako chunga ramhuai chu chuak tura thu pe in Tracy ko chunga ramhuai ero chuan engte wala angai vakshan lo Father Mark chuan tui thiang hlima thein Tracy ramhuai pai po azal deuh anima na khuma chuan zoi nokin amuwa nima sela ambe seilo thil a thleng tlat Tracy amphuarna chu atitu mu thei si lo hian a in phela Tracy chu boruwa kangin an entrap Tracy chu leya trumin a pasal Richard a be ngala a hliam na sa hle basement a omho chu be chun zom zelin police pakhat rilru chu athununa cameraman Frank ero rang takin atlan suak ngal Father Maka thachang dol tu chu ka hlum tirin ama le ama a in ka tira Father Mark chu soisa hrepin cross mangin a vitluma in chunga naute trap thom hria in thaturin a chhole ta ani kumsom ni aliam ta Professor Takar chuan zoology ramsachan chin zirlai ho ne na chuan hrilin zirtirna apeya rolthar Brandon po chuan uluk takin zirtirna chu angai thlave mek class chu zofelin Brandon chuan an Professor Takar chu mu in a project khoi mek mihring ko chunga ramhuai lu dan le a hno chuna kai hnoi vel chu a zo fel trap to thu an hrila an Professor chuan library lama atang kai pui thei tur le khabu thatak tak a om thu hrilin le khabu ron tam turin a fuya Brandon chuan naktu ka I office a karon mudon che ni ti in akal santa ani Brandon chuan a thiampa tlei chu mu in tlei chuan a exorcism project nei meka chuan telve an dila Brandon po chuan lorem ti in ti sapi alam thil chu zirchian antum dun don ani lekhabu chi hrang hrang chiarin kanram YouTuber then khat ang thovin ramhuai zon chu an tuina ber ania pathian ai ramhuai an zongna sa ve hle Brandon chuan thil hlui deuh deuh hai chuakin kumsom ni kalta a Tracy ko chunga ramhuai no chu an tumna video po kha a muchuaka Father le midang pathum thina te chu en fu in a thiampa tlei hril hlan a ngak hlil tak zet tlei chu a chena ina va mu in a video mu chu a hril ngal zung zunga kumsom ni kalta a Tracy ko chunga ramhuai am beidan le puithiam chopa an thi thute naw sem pakhat le cameraman chi andam kho chua thu te chu an hrila tlei pon alo beng khon ve hle Tracy te in chu zon chu adu thu le an project boy pui me ka chuan tangkai na in chuan an nei aring het bur ani
an thian dung chuan video siamin kumsom ni kalta a Tracy ko chunga ramhuai no chua pui thiam ten an tum dan le an ruah man nakal suala wanga dunna cham palingot an tute now sen le cameraman chi an dam kho chua tute chu an thian dung chuan soin an tui dun hle maya kumsom ni kalta a thil thleng chu chui chu ange an tum tute an soyani police station a kalin Tracy case chu zirchian an tuma police pakhat ne na chuan Tracy file chu dealin police po chuan alo pe ve maya ina ho in an thian dung chuan Tracy video chu an enduna an rin aina sa in arap thak dai mai Tracy ko chunga ramhuai chu achakin pastor teme pon an ho chuak theilo ania mak an ti dun hle ani cameraman tlan suwa dan le video langchin chu uluk takin an zir chianga Tracy te in chu tlo nge an tumbok atuka chuan an thian dunin ramhuai chena in franga chuan an luta camera an pai bok in chung an lu chia tia chuan pen thom an thretlat in chung boruak chu athang mur le ngala ramhuai chenchil tu chu ala nge mai in chung vel chu an han fanga an camera pai chuan meise pakhat la fuin an thian dun ero chuan engma an hu ve lem lo in huai a chokin ramhuai chu Tracy angin aron lar le thina nima sela Brandon te thian dun ero chuan an hu theilo room pakhata chuan lutin Tracy chu an hu ta thut mai tle ya chiai takzet Brandon ero chuan a hlau ve lem lo wa dan pa nga in chung chu engber nge azon po shlovin atei kuala banga chuan chin chiana emaw danglam takhi mu in bang chu an ti chia bang chung chu alo kwa a bom pakhat mu chuakin enge ani khacheng turin an honta ani Brandon chuan video siam le in ramhuai ko chu adan le no chu adan chu a soifia ramhuai ko chu na man ruwa a mu chu thu soin ramhuai chu ko chuak turin experimentan ataksa a man tur thu te asoya achunga enge thleng don a hriat big lowa wangin in en kolpo mamo thut thei ania sum tlema zong donate turin a video thlir thin tu te angen ve bok zana chuan mangchia amanga Tracy chu amit muwa in larin arap takzet ramhuai zong ho po hian mu an chak vio lo ani nge yang Brandon chu than hluamin a har chuakani atuka chuan a thiampa tlein chuan in mu in an video po adar zau ve zela zanin aram hoi ko chu an tum to bok an project animia wa finfia an du sia poisak vak an nei lo poisa po tling khom ve zelin dollar sang khat lai an huto a phur to takan ni an thian dun chu meiche pakhat lida chuan ron mu in an experiment ti tur soina video kha lo mu ve in atui pui viau maya trangkaina ane don pot chuan pui a in huam thu an rila Brandon te thian dun po chuan lorem ti in zana ramhuai an ko chuak to don ani zana chuan Brandon chuan camera an fita internet lama an experiment nei tur chu live in an pe chuak bok Tracy te in frang trangkhan wizard bot an ti mai ramhuai ko chuana doi thil an lo mu chuaka wizard bot mang chuan ramhuai an ko chuaka nga Brandon chu in pe in ako chunga ramhuai alu tir don ani an live chu n2 an thanhem ngal vio maya gp in donation ero an khon ve lem lo wizard bot chu internet lama ahman dan an chiara an chirang chuan an han manga lidai ba ka an thianu juli atel ve bok juli chuan bot an nei dan an zota Brandon chuan Tracy te ina an mu thu in achanga setana chu a minglam mewin an kowa makdau main room chunga chuan thlivot tak aron thofuai fuih mai juli chuan an thil ti mek chu hlawin a hosan daya pathum chi anita an life chuan n2 anga zela mi then khat ero chuan atak ani an ring lem lo an chan chop le phu chop vel mai maya an ngai sak Brandon te hian an ko chualo tur an ko chuak mayangem kan en ho zel donani papakhat Scott chuan a thiampa Jordi chu khola bia in wizard bot le akai noi thil an soya
an thu soikal hmanga tang chuan ramhuai nen in kung kaina an nei lo vek po in satanic an ni nge yang le Brandon chuan video siam le in darkar som pahnih aral hnuwa po ramhuai chuan an la lu khung mai lo awangin ti dik lo engemaw an nei arin thu asoya thuk zoka ramhuai ko chu adan zirzel atum thu a video en thin tu te hne na asoi bok Brandon chu a thian nu li dai chuan ron hmu in a hrisel na an en dik thuaya an pahnih chi in room khata an dun sia ba ka ramhuai boipui dun chuan bible an zom vak bik lova in kisin an thlen thui ma chuan like chu ron phe zuain amuta an cheng thei to meu lo Brandon chuan anu chuwa hmu in anu alo lung oilo hle afapa video alo en ve wangani afapa thil boipui chu thil thalo le tharau nun chom lo tak ani thu an hrila pathian ni lo ramhuai zok zonga afapa aboi chu a thin rimani e ramhuai zon chu mu po ni la enga tan nge I manang naw pangloma in hon chi la ni heksu go santing hi bansan ro mu po ni la man na turan lo ti in a hau ve a anu hne na chuan in soifia tumin nai antuma anu chuan in chuasan ngal tura hrilin avin hlur mai Brandon chuan apa chu hmu in anu nen anin kar thu an hrila apa chuan inu nen hian fa kan otrin lutuka ni masela fa kan nei theisilo fa kan nei ta che ani ti in alo hrila Brandon chuan mak ati kher mai Brandon apa hi tu dang ni lovin movie tira kan mu cameraman Frank kha ania naw te kha Brandon ni in ramhuai pai Tracy fapa alo nia Frank an naw te chan chu atumna video chu entirin Tracy in Brandon tha atuma ni masela apasal Richard kha lola thilovin anupui ramhuai pai Tracy chu akap luma Richard po chu thi ve ngalin Frank chuan naw te chu chan himin a enkol zuita ani Brandon chuan ramhuai pai Tracy fapa ani thu a hria a anu le pa anga kumsom ni don alo nei tanu pa chu anu le pa an ni lo ti a hrechuak ve le zela a experiment a hlo cham box si ril ru lama na sa takin adam lo pha hiala depression anei na sa hle ani a thian nu li dai chen na lampanin a ril ru a boi tak zeta amit kha chuan anu tak Tracy chuan ron bein thisenin a luak khuma Brandon pon a hlau tak zet a thian nu chen na in chu thlengin a ril ru ha lutuk chuan an fight ngota fight lo tlingin an in stratuta an zo fel nu chuan Brandon chu amu hle mai ani Brandon phone chu ri in lidai chuan a chang vata apa Frank chuan ron pia in rang takin lo horo inu athi ti in aron hrila lidai chuan kai thovin rang takin anu ina chuan akal hal thuaya apa po alo boy vut hle a detective Garcia chuan anu thina video chu a en du le du lo zotin Brandon chuan a en du thu in a changa anu thina video chu an enta Brandon anu mi zia chu danglam thutin a khosak phung chu arap kher mai akhaberu chu koi balin rap thlak takin ama nun na ala a chan reng an shelo detective po chuan mak ati ve hle Brandon ril ru boy ru to chu athil mu awangin a boy zuala thin rim takin an in a chuasana a au ruai mai a ril ru adik to lo awangin chan po soi tur shalovin a boy ani ber a thian nu li dai chuan beng dai antuma Brandon chuan nem sonin thin rim takin ram hnuai lampanin atlan chuak ta ani levera chuan lutin mai tuam pahni hian an bei thut maya Brandon atal boy hle mai tuam pahni te chu tu dang ni lovin anu Tracy po kha an lo bei to a satanic ni in thoinan Tracy an manga satana chu ko chuakin Tracy an pong sul tira Brandon chu satana fa alo ni ta ani mi pahni te chu tu dang ni lovin Scott le a thian pa Jordi kha an lo ni ya satanic ni in ramhuai rong an bol ani Brandon chu hostel a kirin a ruma aluta a roommate chuan a bial nu alo be mek bok Brandon chu adanglamin mi pahni te awang khan a ko chung aram huai an luta bedroom a lutin akuta chuan hriam hrei engemaw avua a roommate pa chu thatin a biak mek a thian nu hmuah chuan a bial pa thi sen a liaka a bial nu po chu thununin a that ve ngal ani
lida le tle khan an thiampa Brandon chu ngai ventumin a room an pana camera an hum bok anu thina le wizard board vela wang khan an thiampa a boya boy pui an tum ani ber Brandon chu an humai lo tlat an zong kuala Brandon la chuan a mu bein poisak ani to lo an thian dun chuan mu in clay chuan a khong tluwa lidai ina chuan an ho puita ani Brandon chu an muta amulai chu choitu ang main akang vu mai mangrama chengin anu ramhuai pai Tracy in tha atum lai te amuwa boivek chu alani big lo lidai le tle chuan endekin Brandon chu nai chi ani to reng lo ramhuain an chen chil to a mihring na a nge theih zia zang ani to lo room chu an chu asana tranpui tu tur zon tha in an hreta ani detective khan hostel in thana chu chui zuin Brandon a roommate a thi ti a hetheya Brandon chu zon muwat angai don ani lidai chuan khol mangin pathian mi ni ngei tur hi abia a an thiampa Brandon chungchang chu hrilin a ko chunga ramhuai a pai thu le no chu sak turin an nge na an biak pa chuan a omna hmun hrilin pan mai turin a lo ti ve bok tlei chu a hlau thong to a ni ma sela lidai chuan fuin an thiampa Brandon chu a top thlenga pui an tum dun ton ta ani Brandon ko chunga ramhuai an ho chu lai vel chu life in pek chu an tum bok an thian dun chuan pathian mi nia in chal chu an va muwa Brandon a pahron Frank a tel ve bok an mi mu chu tu dang ni lovin Jordi kha ania lidai le tlei chuan tu nge ani reng an hrelo Brandon chu an phuara satanic Jordi chuan Brandon a ko chunga ramhuai no chu atum don ani tlei chuan camera vel chu lo fitin an in pei thokhat to Jordi chuan Brandon chu bia in inu po ka hria sin ti in aberua Jordi hian Tracy kha kidnapin in thoinan an manga setana ko chuakin ramhuai chuan apong suala Brandon hi apaita ani Jordi chuan Brandon chu chuatumin ina tak tual tha chu tran ro le ti in an hrila lidai chuan atong chu hria in dan an tuma Jordi chuan bei thutin ni khoshalovin atuzuya Frank chu thatin clay ero atlan chuak man Brandon chu an chua Brandon chuan Jordi chu athat ve mak mayani detective te khan Brandon chu ron chui zelin in anon thleng ve to Brandon chu ramhuain athunun to a Frank thita taksa chu asoi sakngek mai lidai chu tha atum vele a tlei kha ron letin a thiampa chu top turin an nge na nima sela Brandon chuan hnekin aka tangin atukhum a hneklanga a thiampa po a that le ta police mahruai chuan Brandon chu ron mu in ban phar turin an hrila Brandon chuan aril ru thununin a thata a in ka hlum tir ngal detective po ron thleng ve ngalin lidai chu kaltir turin an hrila Brandon chuan tha atuma wangin detective chuan akapa Brandon chuan athi ma hretin anu le pa dik tak chu mitha a amubok Brandon chu thi in lidai adam chuaka Scott Khan alo thli reng bok Brandon tenu fa tharau ero in chunga chuan an tang ta ani lidai chu rain Brandon fa apaya ramhuai chuan ti boi chunzom zelin achunga engtak thleng zelang mo ramhuai hi ti sapi alam thil an nia wangin pathiana rin na thatak kan nei ani ngot lo chuan lo pong tong chawa lo fin fi ve vak tum hi thil thalo tak pakhat ani yamulai kha a en reng che nia